ama ngei poina kalna china hriat lo le chu tiang zan rei to dai ta ma in thiar turin nakal don lovani tim hre chiang ma se pikol chingi chuan thil om dan eng ma hriat miau lo wangin valupa denga thu soi chu e liam ve ringota in lampan chuan akal zuita wang khozol pui bung somna ziak tu sangte aren thlei pikol chingi akal liam nu chuan thanglora chuan avamak ngai ve a han ti hluai ringota valupa denga chuan thilmakte chiam po ani lem hleinem upain tual sum su an tiang thin kha ni e pikol chingi ko chunga khan ram huai luta chu chuan a zan mut hlanin a hria thau lovina che chuati ra ni kha ama poin engma hria thau lo kha ma se khatia za sela na man be theita ka khan a ko chunga lut poina chua san zui ve nga langa aron ti boi zui to lowang za sela khan man bet zo lo sela chuan pikol chingi khan tual suma surenganga za sela chunga po thil thalo taka thengang ma se pikol chingi lua tu khana hne lova tonga ni ti hria in voi khat ma zol pui kholam hi aron hoinon to lowang ti khan zan ina kan thil ton hi chu tu bula ma soi chua chi ani lem lovina lange pikol chingi tan takpo nunnom lo phana ni dona wangin zol pui khoti thabar tu chu nokian ani to ti chinzong bak chu soi thui lo thazo kange ho zol buk la mai ki rang ule ati zuita zol buk lampana kal zuin thanglora chu a han nui huka za sela zong mi bi ki lo ni e ram huai po ina chai hne lo che ania fa te inei ve the ani ngai chuan a hming tur ka hual lok dia mai huai buana kan tiang han ti zuin za sel khuma point a hriat lo wangin ram huai lo buan hrep mai ani ti te chu angai tu zui rau rawa valupa denga thu soi te chu angai tu leta lo ne lo vai sela chuan a chan chelet ling vieu the ani ti te chu angai tu rau mai pikol chingi mit mengrang ru mai le a sam leilama oi nuang chunga a han sot thur mai kha mit thla le tin a rap zonga ngai tu tan chuan rap omzet mai tur zonga ni mol mai mi pathen khat ril rupaw khaulo deuh te tan phei chuan khurpui tham tur zong ani meu maya ma se zol pui kho him na le ami pui te thlamuang taka adu luat na lama lau le tri lam kha angai tu man lova ate chuak tamai kha ani a chu chuan pikol jingi po a chua zalender mai ani ti te ngai tu let zelin tu na zong zol pui mi pui nu naw naupang chenin thlamuang takin an tual chai le thei tawng chu zol buka chuang kai zuin an chin chang ngai chang pa ngar mut ti tia lo mu tlangwal then khat chuan chin chang lo zot ngal thuain valupa denga chuan zol pui khomi pui ti thabar tu chu an no bo to thu in toy fel a thian lo chang thunga kho chung nun tiral ri tu berin zol pui khuwa akian san ta ka chuan zan lama zol pui tual laya naupang tual chai thom po hria tur omle nak to in lo laman ching fel to a wa san lak la ala hun lo bok nen na tul em om lo lai ani boka nula le tangwal po in na tho tur em nei ri lovin nula thing phur zui le in lam thom that te chu tangwal ho na pui ber ani ria ram chuak le dai hnai ram wak tok te po an om nok hlombok ropari le akom ve ber sang chhoni po thal chunga atam thei ang ber khon thing che man tumin mual outlang lama anin zui liam ve me ka mual outlang hi atlang a theng thoin thingro han phur mai tur la atama ni tin mai hian nu le nula thingphur an in zui liam du afowa chuwang chuan lam hnai deuh thingro han phur mai tur po awang tran deuh to mual chuan hnuai lama ero du to ka thingro phur tur la om thung chumi lam chu ropari te thian dun chuan pan zui ngalin nimin lama an ki to zairum ding pa mei chung tlai bel tiat leng long chuan ek zui cha ta zairum ro aizet hi zong e a harin a ke du lo vieu maya
amai ro chu khon thinga chuan thing tha che nge an du box ya wangin an ek dun cha ta an chak hladeu fe a chuan midang thingphur ve thom po hriat tur omin eng emo soya ti dun zel pa chuan thing chu an ek zela fere san hun vela chuan an phur khop chu an ek khol diam to voi thum lai phur tum thowan ni awangin hopui ngal lova an voi ni na turpo e khol sa tum chuan thing chu an ek chhun zom zela chutia an thian du na ti pa thing an e mek lai chuan an chevel lo bi reng to tu an omani ti reng an hrelo khualam sawan ni ti hriat tak mai mi panga te chuan ro pari te thian dun chevel chu an lo thi thlai reng to a an zinga chuan suar pui tlangwal zol pui khuaron chuang kai ve to po atel ve tlat mai thok le khata an chak nim buka tanga thom ron om thutin ro pari te thian dun chu an hoi chuak ngal thota thil lo thleng me ka wanga aw chu an tum meu chuan atlai to lutuk tlat tangwal panga lai chuan ron hual fel to in an thian dun chuan aw theilovin an ka an ron hup zui mak mai an zinga pakhat chuan thom han chu awai teu ka sat som barang cheu a han ti rum zui ul mai bok nen mei che om nem tan chuan rol han chuangam chi rual ani to lo an ding khur dun zoi ringot to mai an ho tu pa berni om tak chuan man mo takin kal ngalang ule an kal thadu lovani chuan di man ngai lo tuk chor ula an thi pui em lo chuan eng tiang po in ti ro a han ti zui le muka ro pari te thian dun chu an thlang lama chuan an hnuk thlazui dora an mel en reng po aza ngai na tla chamzet zetin an hual khupani boka ro pari te thian dun chuan thoman chuangam der si lo vale zol pui khuwa chu hnung chonin an kal zui dora reilo te a mu phak lova an liam zui ta khuwa po tlailam rui to in ni po in khothlang lam ko la pan niam rui to a chuti lai chuan ro pari nu chu man mo takalal in lam pana tlan dorin a mel phel phang mai le mit meng mang ang mel takalal ina ron tlan lut rok mai chu lalpa ngur than sanga chuan lo chon watin e khai ro pari nu la ni reng chuan eng ti ziang e ni ta chuti e mai ron man mo chu le poi panga om ta em ni alo ti thuaya an chung kuain hun har satak an paltlang to awanga nu chi ai ma tak ni zui ta ro pari nu chuan lalpa kamanga ang e mai a han ti hluaya lal ngur than sanga chuan eng thil nge ni tangai le nutlinga pumpa chuti tak mai mang an tak eng ma zep lovin han soi ro khai alo ti dam le thua mai ro pari nu chuan lalpa ka fanu te thian dun thingphur hi an lo la homi alova tuk thuan ei khama chuak dai to kha an ni sia van duina in min zem ngun luata keizong ka chi ai thuai mai zel sia lom le za po don lovin ka ron tlan lut roi mai ani hi a han tia lal ngur than sanga chuan ani tak mo eng e man ti hleinang mole chuti takai mang an to si chuan an ma ni lam turin tlangwal kan tira niang chu ngai ngam takin omro khai an thing phuran du am dewanga ni danga phurle turte an ngai tu azuyanga an reita dewaniange tian thamu anin khoila mangi an kal renga a han ti zui le a ro pari nu chuan mual aulama kan kaldone an ti khamole tia lo changin lalpa ngur than sanga chuan hani chu ngai thadeu khan no zu khoro khai tlangwal ho kan tir ngal don nia tlang au pa zolbuk lama tlangwal chuang khai an omem zuk en te khai an om chuan kan thu le hla zu khrilla mual aulam chupan ngal te se a han ti zuya chutia lalpa in a fanu te lam tura tlangwala tir zui ngala wang chuan aril rupo anuam ta dewaniang ro pari nu chu an in lama kir zui vele ta aril ruero ala nuam kimzan lovani ti a mela alang thei mual outlang hi zol pui kho chunga tang mai pu a mu phak reng
khi beng in a zir tum phei chuan thing ek thom po hriat phak vek na khopa hnai ani a tlang au pa lal ina alo let le atanga hun rei tok fanga liam hnuwa po tlangwal ho mel reng ala ron lang hau silo lal ngur than sanga le upa terin dan taka chuan ro pari ta thian dun chu enge mo thila wanga lo hotlai mai mayan ni lek fangan ring kha ani a ma se mi mang ang lo tan lut ta chu an lung dam na atana tlangwal han tir po lam hnai thamne tlangwal te tan po han ha pui thamani lem lo wanga tir liam tamai kha an ni a ma se an rin ai taka tlangwal ho an thang re wang chuan lal ngur than sanga chuan tlang au pa lam chu enin zolbu ka chuan tlangwal an lo omamo tu tenge kala tin han zota tlang au pa chuan zadula le lai ponga le midang pali panga chu an lo oma zolbu karon chu san rol khan an liam zui ve ngal mai ani kha tia lo changin lal ngur than sanga chuan chuti ani si chuan hei ni po atla don ruai chu ani to maya kan be seilo thil kan khomi le sa te chunga van duina athleng tamaya moni don le a hanti wanga a thu soi top lam chu an ron hre man thua kang ti turin zadula te ho thoma ron om zuya lal ina lu an ron dil lalina lo phal sak nu chuan lal ina chuan an ron chuang kai zui ta a an mela diklo ria wa alana wang chuan thil enge motak zonga thleng nge yani ti lal ngur than sanga chuan lo thre thiamin dula ro pari ta thian dun chu inwa mutalowem ni in mela diklo ria wa ka hriat chu le tia zot zui ngalin zadula chuan lalpa an thing phurna hun le an em te chu kan munge ya ma se an mel om reng kan mu hau lo kan hanawa la de ufe thlenga kan hanwa kual po in an sul nu o mang po kan mumi alo chuti ruale ro chuan nu madang lamero an thing e na huna tanga hlam thum vela hla an chhak lama kan muthung rin dan mai zongani na a han soi tlang ta lo ila ralin an rubawani ngei karing ati tamaya lal ngur than sanga chuan chu ral chet na nu ma in mu ti na ani mo a han ti le a zadula chuan lalpa ram wachal le chinchang hredeu kan zinga an om lo wangin chiang fak chuan ka soingam lo na a an lo chan na nu ma ni nge in ka ria a han ti zui le ta ka chuan lal ngur than sanga chuan in ti tha hle mai ti khan min trin san ri ta ula kan thu le la in lo ngai chang don nia in ho pa in walu pa de nga te ina khan han lut koi ngal ula rang takin lal in lama lo chuang kai te se tlang au pa nangin zasel khu ma te thian dun lo zuk lam bok te ro pari le sang chhoni chung te bula po thil om dan han thlen ngal la chin chang shilova an om reng zongina fulowang man mo takin han che chuang ngal ro le thil om dan hi a thalo top mai han ti zuin zadula te thian ho po chuan lal in chu an chu san zui ve ta a an hnung zui chuan tlang au pa po a chuak zui ve ngal vut mai reilo te a walu pa de nga chu lal ina ron chuang kai zui ve ngalin zasela po lal ina chuan ron thleng ve ngal thuai boka thanglora ero lo lama wawa sa thang le sa dal apa ina kam te sut pa kal alo la thlen lo wangin a mel aron in lan ve tari lo lal ngur than sanga chuan thilom dan chu han soi zungin walupa denga le thanglora chu nu ma le a mun ma en dik tur chuan atir liam zui vele taria anni in thu an ron thlen da na zira che chu dan tur po ngai tu azui le turin walupa denga te chu an han ngai chang le tari phota man mo takatlan liam an ni boka walupa denga le zasel khu ma chuan ro pari ta thian dun thing phurna chu reilo te a thleng phei thuain thing e sa lo in chek a mai le em lo in tung fel at mai te chu anwa mu thuaya walupa denga chuan heng lai vel hingun takin bi chiang teang zadula te thian ho khan nu ma chu an munge ne in an in soya
ma se an ma ni le kan lalpa ngei po in aring tok lo deuh ni in alanga chu wang chuan uluk takin imit I len don nia tian za sel khu ma chu han hril zuin za sel khu ma chuan alu abu ngata ina tanga an chuan nu khan za sel khu ma hi ala tong mi alo angai tuana akal ding hle ani ti hriat takin angoi ngal maya a mel dur deuh khap mai chuan aril ru chung ril po apuang chiang viau mai ro pari chu ral ku ta thia kumkhu a hmuto lo tur a han ngai tu a chin po in a in hum ru tral maya tongka in engma la in hril ton lo ma se chung rilami te hriat hlawa sui zom tu chuan sui tak ngatin a lo sui zom der to ani nge yang le valupa denga chuan za sel khu ma chu han avin helai hmuna hian an lo chang ngei chu ani hi an nu ma le an chet vel na en hian zan hni khat vel chu kan khodaya hian an lo om reng to ani mel khop mai tin an chet lak dan han en hian tumbik nei sa ran an ni ngei mai tumbik nei lo valu lak tum hrimaron thok chuak chu ni se tlang hun rem jok lama thing phur te chunga po ku thlak na hun rem chang chu an nei ngei don ani hi a han ti zuya za sel khu ma chuan engtin ma chang lo angoi ngala valupa denga bok chuan helai mual in kho dan en hian mual mong lama khon an chuk thlak pui nge in karing ani a han ti zuya za sel khu ma chu rang taka kal thazui ngal vutin mual zuk in kho lu na korte kam chu a zuk thleng thathuaya lei hret le mun cheng che ang reng fe mai ania wangin mihring nu ma po alang mo don khop hian a hriata korte khoro zet mai na thel tla khom dup mai na chuan ding wangin leilam chu uluk fe hian a han bia luite dung zo zonga thil engemaw han hnu thlak na hnu ma le na ro kara na hring lo tlale pho thin chu en wangin chuti lai chuan wal upa denga po korte kuama chuan aron thleng thlazui ve thuai boka za sela chuan udeng he korte a hian an chuk pui ni in ka hria alan dan chuan nu thup tu in ruatin an nu thup na tan chol an nu khla ni mel ti in korte kuama na thel ro ta zinga na hring ro tla thar lang thla pho chu han ko ka wal upa denga chuan ani ngei hi rang takin kholama kir leila chinchang lal hna kan thlenanga chumi hnuwa an hnu chui tur hian rang takin kan liam zui le don nia a han tia za sel khu ma chu ngoi wangin udeng I thu nial chak wanga min ngai lo la kholama kan kir khotlai le chungin huna kal tam don si a ti hian ke in hnu hi ka zuyanga kholama lal ina thu iwa thlen thunganga lal thu angin chet in ron la zui mayanga apoi le mem ni tin zol do le a aya upa jok wal upa denga za thiam tak chuan han tia wal upa denga chu han ngoi wanga phim khur takini kal don nia meichi ane nan nia wangin chak lutukin an kal theilo wang chuti ruale ro chuan hlafe chu an thleng man to nge in karinga nu dalan lo da hlau chuan che chual pala ol hle dona imit le ibeng chingun via wangche kholama chuan ka let le anga I hnu ka ron zui don nia ti in man mo takin kholam hoi chuan a kal zui ngal za sel khu ma poin korte dung chu zo ve ngalin wal upa denga na rin tok zia po hril non ngai lovina chiang uar mai chu wang tak chuan rin tla ka ni zia po lan tir ngei tum chuan man mo zetin korte zo chuan akal zui miala korte chuan korlian zuk poin chu korlian zo kai phei china chuan nu chu mun nia ain then zui tatlat maya pakhat chuan mualdung lam hoi chovin pakhat zo ke ro chu chimchak lam hoi zongin kordung chu azo chhothung khoilam zok nge azo don ti ngai tua adin dat nu chuan veilam chimchak lam hoi zok lam chu azo ta chu tatang chuan rei po alakal lowang tia ni po tla fel der toin ngo chunga phei chuan khuwa adul zui ngal rui mai hian a hriata nu chuan chimchak zel panin korte dung bok zo chovin luikam le tonga chuan an hnu te po alang fia viau zela
har sat na nei lem lovin an hnu zar zar chu thuin tlang chi pa chuan a chuang chuaka chuta tang chuan mual pangper lama bok liam thale in lui lian ve ang reng fe fur tuilen lai chuan kalvel po har sa thei tur khopa kuang zau ve ham mai chu juk poin chu lui chu ami mek te chuan an kan phei nge yani ti po an hnu ma atangin alang chiang boka lui chu akan phei zui ve ta ngala khua atlai tiala ngo chunga chuan dumte an thlok eng sup to mai zasel khu matan po han kalzel ngai na ta heklo malam pana kalzel chu du ma se mei cherchi han zui ngot chuan ral khat la fe atang poin ami te chuan lo mu se karon cheu lo in ral ring ro ti na tluk lekani don sia man mo luata ama le ma har satna in siam the ni ti hria in ngo chung thing on de do a chuan alon kai zui tangota akak rem lai a chuan thu in khua awara a che chu le thei ma chu chulai hmuna chuan a nga ri phot mai angai do na ni chuan chung pasal tha mang ro ka chuan a mei chem chu hnung puaka vaibel pak lua chungin tuna chuan kan tha ha man mu chi kan mabak ta lalpain kan hne na tiam tong khan darbu zong kan hlo nge yang mole phunga kan hnu khai ron thup thamo ti pain vaibel lakai mek do phunga chu han zota do phunga chuan a vaibel chu han fobri hroin korlian zo kan po ma thleng kha chuan thup thae min ron turan ni po in kan hnu ma an zon buai chung po in enge mo chen chu o nge yang ti na lo chang ve thuaya mang ro ka chuan sur pui tlangwal an zinga tel ve chu han melin kan mi man hi kan lalina mi du nge chu ani mo a han ti le a sur pui lal zakhuangan chuan chung pasal tha te zui tura atir sur pui tlangwal leng ku nga chuan ninge ye kho muna kha chen lo ho to kan ni a hai thu love tia lo changin leng ku nga chu ro pari chuan a mel ve khai khaya leng ku nga chu han nui hakin kha ani po in min hrenge yani kha min mel khai lom a han te zuya mang ro ka chuan kan chuan ki te chu amit menga moite lul nen a thin in tiri maniange ameng khai mai take a tin han nui zui ve huka mang ro ka bok chuan kan thian te po khan thui fe an thleng tawng chu mo a han ti zui le a khatia luyan chuan kai hnu khan mang ro ka le do phunga ba ka suar pui tlangwa leng ku nga te chu ro pari hruaya mol dung lam zo in midang pahnin sang chhoni hruain chimchak lama kordung an zo zui ta khani a enge mothila an hnu ron chui fu pal tu an omani po in thuang ni an kal chuan chui tu lam zok thuwa ati buai ngei do na ni ti mang ro ka chuan a hrep haveka chu chuan zol pui pasal tha tuai tir za sel khu ma po kong dik lo lama a hruai ta chi a renga du thlang tur ni in a hmalama chu hre chiang sangat sela chuan sang chhoni chu apoi mo ve taloveti lam ni lovin ro pari te hnu lam chu a zo nge yang le ma se tu na chuan ro pari te hnu persan zongin ngopui hnuaya thingkak rem chang lai belin vaibel pak khuluai chungin a thu on duai ri chu ani siale khatia walupa denga kholama akirle hnu khan thilom dan engkim mai chulal hne na thlenin chumi tlai la chuan tlangwal enge mozat hruain mual pangper tangin korte chu an ron kai zui ve ngala an khonula pahni hruai tu te hnu chu an ron zui ve ngal chata ma se khuwa ina thim hnan zui ve tak mai awangin kalzel ngai na ombik heklo le mual tampo lon man lovin ngo hnuaya zan tum toy turin thut munan rem zui ve ta phot mai kha ania eng tak ang zui zelang mole zing khowar tu ron tlang au pui tu chimbuk ram chiau trok awang chuan za sel khu ma chu har zokin a han hoi kual ngal thuaya ngopui chung chu lathim khup ma se khochak kol kil lamaron in ka war rai to wangin reilote a khu awar chiang thuai to dona ni ti a ria a om na thingkung atang chuan chukina theiang angina kal zui le ta a ala thim deuh e ma wangin man hmo tak
phei chuan kal thei po alani ri lem lo reilo te a ngo chung po ron eng zuin kal konga mei butuai le hrui zik te chu kalpa kheina ei bora ngo pui chung du ang taka mu fia thei china chuan man mo takin a hnu zui mek bi reng chung chuan a kal zui puata ami te nen an che chu in kar kha ain hlat deuh ma wangin ni avan lai zol dor thlenga chol hau lova akal poin thomri wa reng ala hre pha chuang lo mual dung rem laia an zan ria na hnu ti hria taka muero ni zan lama helai muala nge hian an ria ka nei ti a chiana wangin beidong hau lovin malama pan zela chomma chung zeta kal le hnu po chuan ami te thomri om reng abengin ala tong fu ta chuang lo ma se ngopui chunga an hnu ma alan zela wange ro chuan chulai ngopui chu an zo nge yani ti ero a chiang thung chotnu thlang herdor thlenga akal le hnu chuan a malama mau han ra tli arirap chu hria in abenga han chi zui ngal wanga a malam mual dung mau pui tluk ni vel zeta hla chuan thom siam tu chu an nge yani ti hriat takin ari zui sala zasel khu ma chu a han ding wanga aril ruwa angai tu na lo lu ta wang chuan akong zo lai chu thlakin mual pang per lama chuan a her liam zui ta a man mo chet buan le thom chu chi ani lo wangin thom dim thei ang berina kal zela mual dung zo aron kal mek chu tlan khala hun rem chang lo nga chu atum dan ani thilpoi berta zo ke ro chu walu pa deng anen khan mual au pang pera ro pare te thian dun sul hnu wa bi chiang mai tura thok chuak an nia wang khan silai lo keng chuak mi lo maya ipte puya achem pui a chu a hriam nei chuna ni miau sia chu chuan a chet vel po ati har sa deuh ngei don ni in alange mual pang dam lam zel chu hrutin rale lam ne na an zo lai muala in rina korte chu zuk poin an mual zo lai mek lama tanga ron po tu korte chu a zo let le thuaya luite khokrok lung muna nia wangin lung chunga zel chuan chuang kain a kalvel zong nuam lo deuh ma se thomero adim pha thei hle thung korte tang chuan ami tenan ron kaina tur mual le lama chuan kai chovin mual dung khan rem chang laia chuan kai hnu chuan leilam chu a han bi thuaka nu ma engma aum lo wangin chulai paltang chuan an naron kal lo nia alana wangin thingkung sang lutuk lo ngopui hruia zama wanga buk luai maya chuan alon kai zui thuaya tuibur muam da vel zet thingkung a thut hnu chuan a omna lampan chuan thomaron om tangei mai thomron omna lam chu zasel khu ma chuan uluk zet hian alo bi khara ni man ron ton zat po chu mu thei to in thoman dim lem lo dana an ral muang viu ni in alanga an hnung lama ron tu thom omang phei chu an hriat lo wangin muang lein an kalpo anima na le ama hruai tu chu ron lang zuin a hnunga chuan zol pui tlei rol sang chhoni chu chau hmel ang reng fe aron kal ve nakin an hnunga chuan midangin an ron zui boka ro pari hmel reng mu tura om ve ta tlat lo a hnung dewa an ron kalpui ani aringa sang chhoni le aron chom tu ten a omna thing kalpela ngopui thing le maujing an herliam thlenga a han ngai chan zui wang poin thom dang engma hriat tura om ta hau silo angai tu na chuan luya kai tira peng pakhat zok lam kha ro pari te chuan an zo ka ni ngei aring thiam ngal maya kirle ngot don se anin thendar na mun kha chu la fe mai ni to ba ka zol pui nula sang chhoni khwal walin an ron chom hureng chung sia han hnu chon bik ngot chu adikin a hresi lo aril ruwa buk lian tu zok chu a hlat zok a om miau sia ati ngai na takpo a hrebik ri lo sang chhoni chu chan chuak don ta po ni se silaya keng lova an hnung lama tanga bo chil ngot chuan sang chhoni chu kutan lo thlak du mai dona arina wangin tong pong bo chil ngot chi ni in a hresi lova angai te buka kal hela lo chan khalle tur chuan ril lukhin bai ang reng zet chuan mual pang per lama chuan a herliam zui le ta
valupa denga hova thanglora le zolpui tlangwal som chuang ron thok chuak ve te po ngopui noya thui fe ron kal ve to in an van nei na tur nge ni don li zasel khuma zo lo lam nu chu chui ve chatin zan lama an ria na hun le an mei chem na chu an ron po zui ve ta ma serin ang purin malaman pan zui thei ta hau lo chuan chung tlangwal te kai hruai tu ber engkim ruah man tu chuan chung pasal tha mang ro ka hi chin chang hre tur khopa ton hriat lo nga to ani ve miawa zana an ria na hmuna tanga an chuale chi atang chuan an hnu thup le in akal pui te chuan trul ti chi lo ma se an ho tu pa berin ti tura ati chu nial buang bar du lovin an ria na atanga an chuale na hnu ma reng chu an hnu chi hau lo tha an neya an thlok zui tada ya niang eti mai turin an hnu chu lang hau lovin a bo zui mia maya zau fe achulai mual an han fan kual hnu po in an hnu ma reng mu tura om hau lo mai valupa denga ngei po in angai na taka hrebik mangtlat lo le ngal chulai mual dung han chuang kai chuan malaman pan zel don ani chuan mual dung chu an zo zel nge ya ringin zol pui tlangwal te chu mual dung zo chuan a kalpui tangota chu an ti sual le an mi mek te ne na anin kar ti zau zual tu po ani ta chia reng ani chulai mual chuang kai tura an kal to na lama chuan mau pui tluk vel zet let le in chu ta tang chuan mual pang per lama kal phein khatia mang ro ka te hovin zana an ria munan chua san khan malam pan lovin chulai mual chuang kai tura an kal to na lama chuan mau pui tluk vel zet let le in chu ta tang chuan mual pang per lama kal phein sang chhoni chhom tu te ne na ain kal po tur zong in an kal zui ta dai mai kha ania akal masa thanglora te hovin mual dung lampan chhozel nu ma chu an mu lan sar e ma wangin chu lampan chuan man mo takin an tlan zung mai kha ania uluk le muang chang zo ka an nu ma bi non tu chu om se mang ro ka te ho nu ma chu an mungei tur hi ania ton hriat an la nei lo na lo langin a hnu malang sar zok chuan an mita lamiau mai sia chuan mang ro ka te ho ne na in person zongin a hruai koi ta chi mai chu ani sia le zol pui tle rol pahni te chu nungdamin an kholama an thlen le theingu tange mo chu le